Chibai u le vawiin hi November ni riat a ni a, tun tum video chuanin hei Saron ka chah thleng thar leh a ni. Chumi chu ka rawn tih lan pah hianin heng Saron te kan lei nei thar a, hmun dang atanga kan nei thar a, kan enkawl chhunzawm dan tur leh khami tih dan tura kha ka rawn sawi dawn a ni aw. Chuanin hei hi unboxing dawn aw ka chah hi e khai e khai ngawi ru lawk hei hi maw Jacob-a ta ka chah a ni a chuanin Jacob-a hi umm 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 nursery nei tha khawp mai hei a packing pawh hi a ti fel fai tawp a kan hawng vel ange aw hei umm a nuam tawp ta a nih chu. Ka la nei lo ania maw hei hi eng nge nih umm Maharani te Adarna te ka chah a maw chuan chumi bakah chuan umm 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 hei hi umm hei hi. Pixie yellow hi maw ka duh lutuk a neih hi ka tumna a rei tawh khawp mai a ka ih hei pixie yellow ka duh tlat a umm a pink te peach te nena han phun pawlh atanah khanin ka duh a maw chu chu hei a lo thleng ta eh. Ka lawm tawp rawng pixie hi umm pixie hi maw a peach leh umm pink pink kha ka nei sa ta chu chu a yellow hi maw neih ka tum ngar ngar a chu chu hei ti hianin ka nei ta a nih chu aw hei hi nia hei a nung tha reuh a par a par vel bawk a. Ka lawm khawp mai a pixie hi pahnih ka chah a maw chuan hei hi hei hi hei hi za man an tia hei hi zahnih man an tia pahnih ka chah ta anih chu neih ka tum ka buaipui ve ngat ngat ta maw chuanin hei hi englo eng nge nih eng zawk nge maharani nge. A darna ka hre lo a hei hi a hming hi a ziak lo tlat mai a a va hre thei awm lo ve a hei a lo thleng dam ang reng phian a ni aw hei kan hawng leh ang e aw chuanin. Ih kan sawi duh chu maw hetianga pangpar kan chah hianin kan fimkhur ngai deuh mai a awm a chu chu hei keini chu green house te kan nei ve lo ta a nih chu maw green house kha kan nei ve lo ta a ni green house atanga umm an rawn thawn ang chi te a nih chuanin ih kan la dah fimkhur deuh hlek kha a ngai a umm englo ah. Ih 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 nisa full sam lutuk a kan va dah nghal te khan hei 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 pawh hi hei an la tlat a chhan chu green house ah dahin ka hria a maw umm pu Jacob-a hian chuvang chuan green house atang khanin hetia umm nisa a kan dah nghal pawp mai chuanin kan pangpar te hian an tuar thei dawn a chu chu fimkhur em em a ngai a chuan report chungchang hi maw helai te hi. Hei hi awm dam deuh phawt se ka duh ang a chuan hei hi pakhat a ni leh ta chuan umm enge an aw Maharani leh Adarna kha kan chah ve ta a nih chu nei ve rawh kha in ti ngun sia maw pangpar hi nihna takah chuanin umm ka nei sa ho hi uluk tak hianin enkawl ila umm enkawl mai ila. Chuanin englo vak lo hian tih la tih kha ka duh dan chu ni thin a ni. A sial vak vak zawnga ti kal hi ka duh vak lo va maw a shape mawi tak hianin siam mai ila chuanin umm kan neih ang ang kha tih hi ka ka englo chu a ni ta hei hei pawh hei pawh. Hei hi an lehkha a an tuamna kha maw kha khan a hneh lo deuh a nih ka ring a, hei a hnah hi a rawn duk deuh hlek in ka hria a chuan hei hi chu dam tha phian a hei a par dawn leh nghal a ekhai a phur awm hle mai hei phei chu dam tha reuh tawp chuan an packing pawn uluk a mahse chu ka sawi leh ka sawi hnu ih green house ah dah in ka hria a pangpar te hi maw kha kha khatia green house a dah kha nih chuan full sun nghal ah hian tunah hian dah ngam lo a ni aw ni eng emaw zat chhung kha chu umm daihlim deuh hlek ah la dah phawt a ngai a kha kha kan hre theuh dawn nia aw pangpar kan lei reng reng in ka ti thi kan tih thin te kha ang chi te pawh kha a ni ta chuan report chungchang pawh hi amah hi ka be leh phawt ang a ka tia chuanin ka hei heti hi ni ta nih chu hei hi maw hei hi umm daihlim deuh hlek laiah ka dah phawt ang ih ih green house ah khanin ka dah ve dawn ka nei ve si lo va maw nisa lutuk do tir nghal kha. A ngam awm miah lo a ni aw chuan pigzi hi eh neih ka tum ngar ngar pigzi yellow neih ka tum ngar ngar kha hei ka lo nei ta bawk a ka va lawm teh reng em heng hi ti hianin umm a than chhoh zel dan te kha ang chi te kha kan ti chho dawn nia kan ti leh dawn nia aw awle hei te hi hei heti hi lo ni ta maw umm ti hianin. Ka la report dawn hrih lo a nih chu maw tun hi November ni riat a ni ta ka sawi ang khanin ih eng nge green house atanga lak chhuah hlim an la ni ta a nih chu chuanin nisa hi a hmuh nghal mai kha chuanin ih a khawlo leh ang a a hnah te hi duk anga maw a na vak ang tih te ka hlau a thih hial te pawh hlauhawm a chuvang chuanin tlem a umm ka englo na ka dahna ah. Keima pangpar hmun ro ro ah pawh daihlim deuh hlek lai nisa hmu vak lo laiah ti hianin umm kar khat vel ka dah ang a kar leh inrinni velah umm report ka tum ang aw chutiang ang chuanin ka enkawl dawn a ni aw kha kha kan hre dawn nia ih chuanin report nghal vut vut ang chi te pawh hi maw an an rawn zin na an rawn kalkawngah hianin an la na ve a nih chu boruak. Dang dang te an rawn hip ve a chu chu han dam tha phawt se chuanin umm kar khat hnuah ka report ang aw tikhan chuti a kar khat hnu tuna report hi ka chak lutuk tho mahse ka report chuan pot lianah ka dah dawn a chuanin pot lian a dah kha chuan daihlim laia han seng hawi kual a han tih vel te kha ih eng nge ni umm a la buaithlak a buaithlak ve anih chu dahna kha maw a te a te hian ti hian kan dah dam deuh phawt ang a. Chumi hnuah chuanin ih kar khat vel ka dah phawt hnu ka kawl phawt hnuah khanin ka report chho ang aw.